Min thawn ve la. Min thawn ve rawh aw. I thianpa hi English a thiam em? Aw thiam. Hming? Reuben a. Sex? Kar khatah vawi thum atang vawi li ka hmang thei a. Ka ti awmzia chu mi male or female aw mipa te hmeichhia te a chang chuan ramsa pawh ui leh bawng pui aw bawng te beram te ar pawh a ni tho. Ui eng style nge mawi rawn tih le aw sakawr style te ui style te dang dang pawh a ni mai. Aw sazuk no sazuk chu tlan. Alu papawr rawn lei rawh. Alu papawr cheng sawmin. Alu papawr rawn lei rawh. Alu papawr rawn lei rawh. Alu papawr cheng sawmin. Alu papawr rawn lei rawh. Balet singjur ka phe men o chu i hil ding omai ta ne phuta phan sakutun min ti min mi lo don koi chin or tuk thore ka cha pan sak bang ko ni kop takal din riat nang i tong thai ve na mo. The one, the one who didn't even, who didn't even attend any, any exam, the one who didn't even attend any exam. How did they pass and why they are failed? Oh my god, English! Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need.